man lai hian lal in ro pui taka hian lal fanu mel thatak mai hi a oma lal fanu chu apa chuan a hmangain aduat em maya ni kha chu lal pa chuan a birthday present atan a fanu chu rangka chak bol a pe a lal fanu chu apa thil pe ka wang chuan a hlim em maya a bol chu ni tin mai infiam na na hmang thina an huan zau le nuam taka chuan a rangka chak bol nen chuan a hun tam jok chu a hmang thina ni kha chu a bol chu kengin an huana chuan akal kwal vela a bol chu ni dang ang bokin avora adung le thina nuama tim em maya ti chuan akal pa zela a bol ken lai chu a thlau palta a lal fanu chuan a bol chu man tumin a thei to pachakin a ta a ma se bol chu alum chak em awangin a phata reng lo maya lal fanu chu amang ang em mai ani bol chu alum zela dila alum luta a tui chunga chuan apil tadai mai ani lal fanu chuan arang ka chak bol chu angai na in adu hle mai si a ti chuan dil kama chuan thu a chap tangot meya chutia acha lai chuan thok le khata o a shi thut meya o chuan lal fanu mel tha enga tinge lung che tak meya icha mai le aron ti a lal fanu chu o lo chuana lam chu zongin a hoi kwal vela tuma reng a hmulawa maktit taka a lai chuan abul loka uchok lo chu a hmuta a uchok chu alampan chuan aron sot pheya lal fanu hne na chuan engwanga lungche taka chamnge ani azota lal fanu chu uchok tong thei a hmu chuan a chhongin mak ati em meya uchok hne na chuan arang ka chak bol dil chunga apil dai thu chu ashila uchok chuan lal fanu hne na chuan lungai ma ta che kalak chhuwa sak don chenia ma se kalak chhuwa sak don che chuan thil pakhat min thi sak ve anga yang atita a lal fanu chuan enge ka ti sakang che ti in azota uchok chuan ichian ni a lal in ro pui taka chen ve ka du ani chu mi tiam thei chuan irang ka chak bol chu kalak chhuwa sak don chenia atita a lal fanu chu ai ngai tu awang wanga arem tita a ti chuan uchok chu tui chunga chuan azuang luta apil wang nu chuan bol keng chung chuan alo chuak ta a rangka chak bol chu lal fanu lama chuan a the pheya lal fanu chu arangka chak bol a mule ta ka wang chuan a hlim em maya ma se uchok ne na athutiam kha a shedu ta reng lawa akal san ta dai maya uchok chuan lal fanu chu a uma anne na chuan ithil min tiam kha ishe to loyam ni ichiani le lal ina chentir ve min tiam si a ati a lal fanu chuan nui so tak chung chuan nang ang uchok mel chia le job deuh kha lal in moi le thiang hlim taka chen ve I phu reng hle nem ati a akal san ta dai mai ani ti chuan lal in ro pui taka chuan a hota a tlai alo ni a lal fanu chu anu le pa te nen chuan zanria an kila an ei don chan chia ti chuan an kongka chu an lo ki ka an chia lo nu in kongka awa hon chuan lal fanu bol thar sak tu uchok kha alo oma uchok chuan lal fanu in an ina kal tura asom thu shilin in chunga lu chu adila an chia lo in lal pa hne na uchok thil soite chu a han shil chuan lal pa chuan a fanu hne na chuan thil om zia chu azota a lal fanu chuan arang ka chak bol tui chunga alu thu te le uchokin a chhar sak thu te uchok hne na thu athiam te chu a soita a apa chuan a fanu hne na chuan tu chunga po thu kan tiam ani chuan kan hlen ngei turani asin ati a uchok chu in chunga shwai lu turin atita a ti chuan uchok chu alu vele chuan lal fanu te chu eina chu apan ngala an do kan bula chuan ading ta a an chu eina do kana chuan zuang chhole in lal fanu chu eina thleng bula chuan a thuta wong meya lal fanu chuan thinjim mel takin alo ena uchok chuan lal pa hne na chuan an ina lu aphal saka wang chuan lom thu ashila ti chuan lal pa chuan uchok tan chuan thleng lak sak turin an chia hlo chu ashila ma se uchok chuan thleng lak angai lowe lal fanu thleng hi ka chom mayang ti pa chuan lal fanu thleng ami chu ala a ei ta ngala lal fanu chuan atenin athinjim em maya ma se apa lawa wangin asoi sel ngam si lawani
lalfanu chuan utok chu ai khamnu chuan akal le mai a be sei hle a ma se utok chuan ho atum reng lo meya lalfanu in chu in a do kan akal san chuan utok chuan alo zui ve wata lalfanu chu aruma chuan azui luta a zana lo ni chuan utok chu amuta chuak ta hle meya lalfanu hne na chuan kamuta chuak to tak zetani poi iti lo chuan ikhuma hiang ka lo mu ve ange atita a lalfanu chuan apa thin rim a hlawa wangin utok chu a hnial ngam talawa akhuma mu chu arem tita a ti chuan utok chu lalfanu lukham dup nuam tak mai chu khamin khuma chuan amuta a lalfanu po chu lungoi lo zet chung chuan utok bula chuan amu ve ta ani zing alo ni chuan lalfanu chu utok chuan a kai thawa lalfanu hne na chuan thil pakhat chia min ti sak le la ti chuan in hi ka chwa san don nia atita a lalfanu chuan thil pakhat ati sak nuwa utok chu anina tangin a chuak to don ti a sha chuan a hlimin a phur ru hle meya utok hne na chuan enge ka ti sakang che atita a utok chuan lalfanu hne na chuan kabianga hian voi khatmin fob ro atita a lalfanu chu utok thu soi a sha chuan khuma chang chuan azwang thlata dor meya athu sha chuan a chhongin utok bianga fo chu a she tak zetani utok hne na chuan ka kis thei lawang che engtin nge isuingam jok le atita chiam meya lalfanu thu soi awang chuan utok chu amitui alo luang tangiai meya lalfanu chuan utok mitui tla a mu chuan a khongai ta a voi khat chau ani thawalom ti in zoite in abianga chuan a fop ta a ti chuan room chu thil engwar tak hian alo khat tamup meya lalfanu chuan mak ati in engma a mu thei talawa nakina chuan eng chu alo re ta a utok chu alo om talawa ma se lalfanu bula chuan lalfa pa mel tha em mai hi alo ding reng maya lalfanu chuan mak ati in angai na a shelo tak zet ani lalfa pa chuan thil om zia a shilta a ram hlataka om lalfa pa ani a doi thiam pitar swazet mai in adoya mishinga alo chan le theinan lalfanu bula zan khat ari angai thule lalfanu in abianga afo chuan doi thiam nu in adoina chu phel ani don thu te a shilta a chung thil te chu lalfanu chuan ati sakta ka wangin lalfa pa a alo chang le ta ani ti in a shilta a lalfanu chu lom thu a shilmol mol meya lalfanu po chu athusia chu mak ati in ahlim tak zet ani ti chuan athil mu le sia te chu anu le pa shilhlan anghak lel em meya anu le pa mutur chuan an pani chuan an kalta a anu le pa nen an thlen chuan thil thlen dan zong chu an shilta a ti chuan lalpa chuan avanu hne na chuan utok hne na tangin zirti na thatak idong ta ani hi mi te hi an landan angotin kan te tur ani lawa thil ani na tak she chiang ma chalovin thuluk na kan sia mai tur ani heklo tin mi hne na thu kan tiam ani chuan kan hlen ngei bok tur ani atita a ni engemaw chen chu lalfa pa chu lalfanu te hne na chuan a om ve tari a lalfanu nen chuan anin ngai na ta em meya ni kha chu an pani chuan anin hu masak ber na mun dila chuan an kaldun ta a an hlim dunin nuam an ti hle meya ti chuan lalfa pa chuan lalfanu chu nupuya tan asom ta a lalfanu chu ahlim em meya lalfa pa in asom na chu apom ta a ti chuan anin neya an ram lama chuan an ho dun ta a an tam chu ngin hlim takin anom dun ta ani mi te ta na thil tha kan ti a mi te kan champui hian kan chunga po alo let ve le thin ani